Ole, katsanila kalau lom le fekateu. Tuntuma chuan movie munom takmai. Tragedy girls ti chu kan thlir ho vele thung do na ni. A movie in Tanna chuan Rosedale, Mississippi a hmun pakhat. Lovers Bridge an ti chu lo langin. Kar chunga chuan in ngaihnawm pahnih. Craig le Sadie te chu an lo in khilai mol mai. An tui hle lai chuan a hmeichhia zawk chuan thawm hret tlatin. A bial pa Craig chu pon lam en fia vat turin a ti ngala. Craig po chuan hlau chunga han chuak themin. A chuarwal chuan palian zet mai. Thom hnoduma loin thuam chuan chem hrol zet mai chuan a lo sat ta chor mai. Craig chu leia let ngal top. Chu thil lo mu ve reng tu. Sadie chu hlau taka tlan chia in a tre chel chu la. Misual pa po chuan a lo zui ve zel. Anin zel hnu chuan tualthahna zawk chu hrui lo in thlunga chuan in palin. Leia chuan a tluta chor. Hrui chu Sadie le a thian nu. Michaela lo kam chu lo ni rengin. Craig o nana an ti ania. Ma se Craig chu a ok ta chia lo ani hmel. Chutia tualthahna lo let bal chu an thian du na warehouse lama suan lutin an phuar ngala. Nulate pahnih chuan tualthahna lowel chu han ngaihnawm na velin. Hun rei tak chung an lo en thlak to thu le. Zui ruk to thu chu an ron soi tanol. Heng nulate pahnih hian internet lama blog siamin. Ta chuan tualthahna chungchang te an ziak thina. An blog minga chuan tragedy girls ti an vuah nge. Hetia lowel an en thlak thin chan berpo. Tualthahna kunga lowel ton hriat le. Thiam thil te chu thiam ve an dua. An content atana thil bon tak ti an du wang le kalo ni. Ama ero chu lowel chuan nulate chu lo ngei hle in. Adu lo zialan tir pa in. Sadie hmiah chile lo chak lak. A shem na nulate chuan room thim taka an kal nan ngal maka. Chutia lowel an khung be hnu chuan. Nulate chuan Craig lama chuan le in. Craig a taksa chu an lo lut ve tho hi lo nia. Ma se an hna an chan don mek ti in. Craig chu ala thotlat. Alo dam chuak te lau mai. Ma se reya dei lem lo. Sadie chuan a ka le nar chu puana lo tuam be sak tlatin. A thi thleng rak chuan an nor be sak tamak mai. Craig a thi hnu chuan a taksa chu chandar ta chiamin. A sit chak tak maya chuan an thlak buka. Warehouse an hna an zo hnua. An blok lama chuan thar postur chu chumekin. Craig chu mi bo nilovin. Tha ani thu te chu an tar lang nge. An blok siam po hi alan dana tang chuan an no lar pui to hle bok. Atuka chuan an professor chuan an khua a sheriff chu tlasa somin. Craig chu in a tanga tlan bo sha tak ani wanga. A bori mai ani an rin thu te chu aron soya. Chanchin dang ero hriat te vak an nei ri lo. Nakina chuan nulate pahnih chuan Craig a bo chungchanga chuan video an lo siam le meka. An video a chuan Craig bo ta dai chu tu vak ma in an uk sak lem lo thu te. Chu baka sheriff po chuan an hna a hlen thalo hle ti te chuan an soina sa hle a. Heng nulate pahnih mai ni lo hian. Sheriff pa Jordan chuan sheriff chu angai thei lem lo hle bok. Jordan soita ka chuan Jordan hian Sadie chu alo du thei hle a. Chu nulate chuan lo mang tangkain an video te lo edit turin an ti thina ni. Hetia an blog po an lar puya. Followers an nga hle to na chungin an du am na chuan chin to ka nei thei meu lo. Followers te an lo nga zual sel thei nan tualthahna lowela ti ni om taka. An mani nge in tualthahna kalpui chu an soi ritatlat mai. An tha tak te chanchin an wala tarlan chu an tumlian berani bok. Internet lama an tam hle la hian. Nulate pahnih chu cheerleading lampo lo ti thei viawin. Practice an nei lai chuan Michaela bial pahlui. Tobi chu an vapan hnaya. Tobi chu influencer lar tak lo ni in.
amel po apa ngai ve fu awang chuan followers po alo nga rem hle chuti an pan nai nu chuan topi chuan Mikaela chu lo chai deuh zewin chumi wang chon seidi chu alo meng rum hle athi dan tur nen lam chuan alo suang tua ngal rok thei atu ka lo thlen chuan lar le ming than chau chungai tua in tobi tha dan tur te chuan ruam manna an han siam mopa baika alo tlan fo to na thin ko nga chuan thir zum tak chu an han pha ta zan mai chumi zan chuan an hna ti hlo thlin tum rana thok chuakin Mikaela chuan tobi baika atlan lai chu kara zui ve rengin ati thai reng boka tobi po chu tlan chak sawin thir zum an lo da chu achil nuwa ache swal ta nge a ma se thilo hlo ama ero chu ani po adai rei chuang lo nula te chuan an ron vit hlum ta tho atu kalawin her chua chuan an thorim na chuan para chua ta chia lo interview te chu nei tumin ma se interview ti tu tur midang an ron kalawang chuan an kong alo dal tlat chu baka Jordan ka atang chuan serifin tobi thi na chu motor che sual wanga thlenga angai tlat ti chu an hrele zela Jordan po chuan nula te pahni chu tho puya du to lo thu soin ma se an lamala transok thua soi ngal bok sin dot le lo langin an committee chairman sil chuan an classmate thina awanga an tor sialan tirnan prom nei an lo tum to chu cancel mai lo duwa ma se tragedy girls te pahni chuan an lo pom ve chia lo lakina chuan an thian dun chuanin an committee chairman silin library te naw huna tum ti chu an chiar fuwa scholarship adon thei nana malak na alo ni nge phubalak nan le azin kong ti top tumin anna tho sa zong an chinglet chevel ta vek mai chumi zan chuan sil chuan a bungro chenuai mai chu a classmate pakhat nen siam that lo tum mekin ma se eng emoti chepalin a thian nu chuan a kalsan le dai chute ama chawa aum nu chuan mai tuam pahni hi ron lang thut main sil chuan a lo hlau kher mai ma se pakhat zok phei khok bun mu atang chuan khang tragedy girls te kha an ni ti chu aman thiam ngal thuaya chu vele an mai kor vo po chun omzia om talo ti hria in an hlip thlawat sil po chun lo hlau hle in tlan chiat an tum chuan an thangkama ain ok ta hlo mai sil chu ain khai then ta nal an tha nuwa ataksa te chu chandar le ngalin chutia na an tho mel lai chuan janitor chu aron luta ma se hoi zaw lu tuklem lovin an na thok chu aron mulo hlo ti chuan lo wela tiang chuan an block lama thu the dar le ta chiam main tuna chuan an khopum puya ama zong ai an lar vet to hle chu baka ama reporter lo lu alan ve phet tu po khan tuna chuan aron kom to zok hiala Jordan po chon ron pan hnaya ron ti puin chuti lai chon Mikaela phei khoka thisen kai nuai mai chu mutatlat Mikaela po chon alo khu bo rang hle heng nula te pahni thu the dar po chuan serif te beng chu alo thleng to a an thian dun hne na chuan an hna an ti thuan op thu le an hnu chui lai an ti bahla thu chu an lo shil chiam maya ma se nula te chuan lo ngai poimo lo hle in an hna chu top san mai an lo tum lo hle sin dot le a chuan Jordan chuan sil chungchang video siam ko nga chuan nula te chu alo puile to a school ma a pholana ta na an ti ani chuti an phur hle lai chuan an boina ni turin kang thel pol sing mi big l chu alo lang hlol chu palian set chuan police ten ti thei mai lo ma se tualthahna zon hmuna konga ama hruai tu ani tlat tur thuaron soi ta piep mai chu tualthah mangtha phalna po assign thlap to thua hril tel bok chumitlai chuan nula te chu warehouse a bok lo om la in seidi chuan tur chak tak lo buat sei tura Mikaela hrilin a chuak le ngala seidi thil ti me ka lo hmu chuan lo wel chu ron tong chuakin
a thian nu chuan man tangkai mai thu alo hrilh na sa hle chu baka Mikaela hna chuan ama chu partner thazawk ani thu hrilh bokin ma se atumna chu a thlon mai ani chumi zan vek chuan nula te pahnih chu gym lama kalin an rin lokang nge in an bitum tur big el po alo ve nge Mikaela chuan han chhai der vel zia in atuite chu ti pal ni om tak chuan an ti buak saka chu mang tangkai in tuya thun sak le pa chuan tur chu apol sak ta zeu chuti mek lain Jordan chu police station lama lokalin apa hne na chuan tun hnaya tualthahna chu anu thina ne na ain kung kai tlat arin thuwa shila takina chuan midangan kalson sok lanin flash drive chuan computera file then khat an han copy sok seidi chu textbook in minute somni nuwa in biak na nei tur aron kal tur thuwa shil ngal bok lelama nulate chuan an hna chu zo thuai tumin big l chu tharum mang chuan an han bei vel thin ma se an tan chuan alo chakma ma deu ti chuan seidi chu chuata han rek betin ma se chu ti are lai chuan Mikaela chuan big l chu aron fit ta zot mai tlungal thlor main barbell rizet mai chuan hmiah an den tir ta sia mai an hna an chin fel nu chuan seidi chu Jordan mutur chuan hun taka in lama thleng theya Jordan hian rostela tualthahna maktak tak chungchang file chu police station atang flash drive khan alo la chhong hi alo ni Jordan chuan nu chui na an kalpui thina moti in an hna tho thina chuan puitlat ain tiam thuwa shil ngal bok atuka chuan an khopalian big l thi thu chuan an khopum chu adeng chuak le ta a an hlo to em wang chuan school po chu an chol thup to tualthahna chungchanga chuan an khomi puite chuan sheriff chuan in engemotal ron chak chuak se ti chu an thil du lian berte zinga mi ani an du na chu ti hlo tlingin sheriff chuan town hall a thuaron soita a mi puite hne na chuan no lung phang re lo phot turin a shil nge chutlai hmuna chuan afapa Jordan po ron thleng ve che in seidi ta thian dun hnunga chuan a ron thua chumi hnu loka Mikaela in a phone a engemo a met seu ti chu hmuin chumi rual chuan mi te chuan big l lu pher nuai mai thalak chu an dong ta theu chu thalak an han hmu hnu phei chuan mi puite chu thin rim hle in el chu an na theng hin lo thu chuan police te ma a an ron au rual ta thap mai an khomeyer chuan ma ron shuain mi puite po chu an porto sot le hetia kho chung lama protest kalpuya an buai mup lai hian lowel po chu alo tlan chuak theya mi puite po chuan kong zo in an zo lai chuan an mayor ber thireng chunga lo in khai kang va mai an hmu chuan an ding ngal chot seidi te thian dun po chun mak ti taka lo en rengin lowel thil ti effect ani ti po chu an hre chiang hle aron bitum ber tur po an thian dun chu an ni ti po an hai lo hle bok atuka chuan tragedy girls te pahnih chuan interview nei le in chutia an interview lai chuan seidi chuan thalak pakhat hi adong tanol ama thalak alo nia lowel chu an hnai taka om to ti po an hre thiam ngal an din hmun chu ader thong ve ta a hria in lowel chungchang chu an hriat ang sheriff shilin sheriff po chuan alem om ang tur chu angai ruat na mangin alo ziak boka chuti anti hnuwa nulate chuan class kal le in an thu po sa wanga like le followers an nei bel sut ti chu hmu nom ti takin alo thlir bok chuti atla sa phone an khoilai an zirtir tu miss ken in a hmu chuan thin rim takalo hau chiamin midang te torna hlok nana an manawang chuan alo khak zui hlak ti chuan seidi te thian dun chuan class chu chhuasanin Jordan an va hmulea ta chuan Jordan chuan tho puya du to lo thu lo shil apa puya ngai thu te chu shil bugin ma se Mikaela chuan an chung ko chungchang chu ti el takin ron tong khuma Jordan po alo lom chia lo Mikaela po lom big vak lova kal ngal nalin chumi hun rem chang chu Jordan chuan a chu vata a phone chu alo ru chuak vat
chumi zan chuan nula te chu om dunin Michaela chuan Jordan tha adu thuaron soya mase seidi chuan lo du chia lo antana nok sakani lo thu lo shil ani mase Michaela chuan Jordan chu thil shetam to ma angain an thil ti she chuak tua te chuan lo ring hlel to bok an rin hlel na ti zual turin Michaela chuan phone a bodai ti chu mu chuak le ta zel ruk saktu tura arin hlel lian ber chu Jordan ani chu vele seidi po chuan Michaela chu thlop ve ta dewin mase Jordan that tura ama akala du thu aron soi sin dot le chuan Jordan chuan apa ne na zanria lo kil don mekin chuti lai chuan seidi ne na tang tek sa donga pona anga mek thuaron shilani Jordan chuan room lama shwai lut fatin an thu soi zong chu Michaela chuan phone mangin lo ngai thlave kar bok ruma an lu nu chuan khuma han thu dunin seidi chuan an chai kwal vel ta a mase chuti lai chuan Jordan chuan Michaela arin hlel dan zong chu aron puang chuak ta fek Michaela lokara phekhok thisen kaya mu thu te psychologist ne na tanga Michaela chungchang hriat thu te chubaka phone in register lo akol thu te nen dam chuan aron shil ta vek an thu soi chu Michaela po chon lo ngai thlave rengin alo thin rim hle a seidi chon that vat se alo ti to hle room lama po Jordan chon lo la soi selin seidi chu afak luam nuwa adu thua shil ta a ti chon in fop chun zomin ma se thoman shetatlat kongka ki thom lo ri in Jordan in ava hon chuan lowel kha alo ding reng mai achem shol setaron sa ta chor main seidi po chuan lowel chu alo be ve ngala achem teken chuan a keya hanvi sak pop main lowel po chu a chering hle chuti mek lain Michaela chuan an thom lo shiat ve wangin serif ti hartum chuan tukver dar thlang chu aron vom ke chuaya ti chuan serif chu ron harin an ina mi swalo lut chu aka nuwa lowel chu tukvera chuan a infor chuak ta nol mai chumi nu chuan serif chuan afapa chu apan ngala seidi po chuan 911 lo phone vatin serif chuan seidi chu afapa achan wangin lom thu lo shil ve mol atuk zinga chuan a huai sen em wangin serif chuan choi moi na hlan ta a seidi po chuan phakar seta thurun soi velin an ko chan himnan chuan ti she anei lo thu te chu aron soi ve zal zala chuti lai chuan Michaela chu mi pui kara lo om fe kiawin a thian nu in hming thatna zong a chanta ka wang chuan alo thikin alo ei lo vel hle chumi thil thlen nu chuan seidi chuan block lama hun man reng chu alo chol san ria chu wang chuan Michaela chuan gym lama betura ron kalin mase an thu chu ein mu thei meu lo in hnial thin rim hle in seidi chuan amamo to lo thu le chuak turin alo ti mak chute anin ti boy nu chuan seidi chuan in zomna thatak siam tumin Jordan len chuan anin ngai zong ta daya hunte poliam ve zelin an lo nga hlel em prom po chu alo thleng ta chumini chuan Jordan chuan seidi lam tura an ina vakalin Michaela po kopui nei lem lo ma se kal chu alo tumru ve hle ti chuan pro ma chuan hun hlim om tak mang hawin seidi le Jordan te po chu an lo lam na sa hle a chumi nuwa seidi chu in tur lam tura kal sonin Mrs. Kennen chuan anin muwa an sitir tu chuan seidi aronin thak dang lama wang chuan lo fak hle in scholarship dong thei tura minga zia lu tur thu te chu alo shil nge ani chu thu an hriat chuan seidi po alo hlim hle ti chuan Jordan hne na kir le in principal po chuan thu soina hun alo nei don chia hi alo nia a soi zoa prom king le queen te chu puangin Jordan le seidi te chuan an dong nge ani chu vele Jordan chuan seidi chu kai chuakin an lam dun ta a chuti mek lain Mrs. Ken chu pon lama azial zu tura lo chuakin chuti azuk veng lai chuan Michaela kha aron lang le thut lowel po kha lo lang ve bokin
a chem hrol set chuan Mrs. Ken chu aron ti thaya chu vele Mrs. Ken chuan tlan chiat vat tumin ma se kongkhar omna athlen ma chuan Mikaela chuan aron fit ta zot mai hoile tin ama fit tu chu azir lai ngei ani ti amu chuan makati hle Mikaela po chuan a shokaron sei shok main Mrs. Ken po chu athile ta in chung lama po seidi chuan Mikaela chu lo muin engemaw thil thalo tak ti atumani chu ringena zui ru ve ngala room thim tak maya hian va muin mai kor sendang chu alo vua bok Jordan chuan seidi chuak lai alo zui ru ve reng ni in an thu soi chu alo ngai thlave kiawa nula te chuan Jordan anu an tet laia an tha chungchang te chuan lo soina sa hle chuti anin biak lai chuan lo wel kharun langte thutin seidi chu Mikaela nen an hual beta chu Jordan po chuan lo mu ve rengin chuar lian zet chu lo wela ron del tir chor nuwa seidi chu atlan chua pui ngal ma se in chunga an chhouna lama kong chu ping tatlat lo wel po chu lo kal chho themin ma se abei lem lo Mikaela lam chu rum setaron hoile in Mikaela po chuan beyatum ti lo hrethiam ve ngalin asilai pai chuan lo kap ta pop mai lo wela thi nu chuan Jordan chuan anu an tha wangin Mikaela chu aron chua chal piap maya seidi po chuan Jordan chu lo pot nain a fop wanga ma se chu mi nuwa a ngonga chuan thrui ron or tir thutin Jordan chu ein khai to va mai chu mi nuwa seidi chuan mai kor hring hi aron vua le hemi te thian dun hi an lo la thok dun reng chu ni in engkim kha an ruwa man na fek alo ni ti chuan school chu chua sanin a chunga mi tam tak la om reng chung chuan an hal ta hluah mai cinema en ni om tak chuan thu dunin munom ti tak chuan an thli reng bok takina chuan kang thel pol po lo thlengin serif po chuan afapa ala om ti hria in alo mang ang hle tragedy girls te po hian an sual manan mudoni mo inti chuan in stress sual hle aniang a movie top na chuan seidi te thian dun po nuam ti mel taka lo la om ve in college lama an sin kong tram le tur chuan malaman no pan le me kani ole ka video clear tu zong te in sa vai chunga kaloma video dot le mu nom sok nen kanin mule cheu don nia mangcha vek ule